tharau mu thei hi anom tak tak erengem tu tampo tharau mu thei chu thil chak zok zok ani lo tharau mu thei nia in soi anom nol to a movie le thon thu vela te po kan lo she photo china atak tak a sha te ro kan nei lo hlom mai thei midang mit idon avangin khua ilo mu thei ta a mahse khua chau ni lo mit zong zong ina mu thei lo thil mutel thei ta thut la eng din ngei omang mangchia ang mai ani arinoma midang taksa peng andon hian adong to ten thil danglama om thu an soi china an mania in thak danglama om thu china an ei chak ngai mi alo te an ei chak thuta an ti du zong te adanglama an hlau zong te adanglam thu china an taksa peng tharina chhomani an reng chin laton ve miao lo chuan hi atak nge do ta shiat lawa mahse atong to te ngein an mania danglam om chu an soi chin hei mai hi alani lo an laton ngai lo thil tong to tlata in shiat na nei chin te po anoma thil dang dai ve takani tun chuma chuan mei cheno pang pakhat mita dona changa thil makdanglam tak mu thei ta chanchin kan ngai thadona horror movie di ai po kha he thil thleng be chana an siam hi ani ngeng he a kumsang ni pakhat April tha khan South China Morning Post chanchin bua chuan article do omlo takan chhuwa tela he chanchin bu hi Hong Kong a chanchin bulian ber polani chu article chu Thailand thingtlang kho pakhata kang me rap thlak tak chuak chanchin ani a he chiat na thleng hi arap thlak emema mitam takin an nunna an chana tam takin liamna tak tak an tawrh bok he chiat na chau hi mi puimak ti le hlawani lawa a phena hian mi zong zong in an ngai ven thil danglam em maya oma me chenau pang pakhat chuan he thil thleng tur hi alo shil lok thap maya aming chu ling ni in an khua chuan mi in an soi sep sep china an chedong doi thiam ti in an kau chin atirap zual le em tu chu ling hian kang me chwa rual deuh che hian ama nunna ala a thil lo thleng tur hi chiang takin a sheloka thil thleng tur a ma chhon ngam lo wang po ani mai thei ani he article hian ngai vena lo em maya a chiar tu de chuan he me chenau pang chanchin le kang me chuak tur a shiat lok ngot thei dan te hi an she chiang chak a an soi to play thei lo lingi chanchin chu kumsang khat zakwa somriat pakwa a enjana Northern Thailand thingtlang kho pakhata piang ani a amithi adel che empty chu chiang taka shiata ni lawa mahse a sen laia chang hian a kho mu a fia lawa anu hian amang an pui thei a afanu mitin khua a mu thei nan hian a thei to pa chwa a kong omang ang chu adap ve chin mun shang shang azin kwala damdoin shang shang fang kwala thil manga thlena be sei chin vanei thak takin chanchin lom om chu andong ve tange nge a cornea transplant mangin a kho mu anti fia le thei tur thu doctor ten he na changin a sheta a reilote a ape tu tur po an munga la an van nei hle ani hlo tling takin an zaya engkim chu akal tuang par maya an lom hle hunakala adam po adam chak em a lingpo chuan khovel fia taka a mu ve hlan chu angak hle le mema no pangte mani se anator te po chu she oma tilawa a khom mu theina turani ti sha in chel takin a tuar chang chang ani alodam fel nu chuan khua chu a mu fia ve ta a atan chuan mu mang ang mai ani a mu thei ngai lo a mu thei ta a anuna in thak danglam hluka mahse a mu du mi alo a mu tel don ti a in shereng reng lo ni khachu anin bul hnaya infiam na tol zo la chuana infiam mai maya chuta chuan pipu hnuaya pheikhok khing khatlek lo om chu amu apan hnaya ahan en chian chuan pheikhok pa ngai lo ni mi alawa pheikhok sang thisen kai hi alo ni makati emema ahan hoi chwale chuan abula hian nu pakhat hi alo ding reng maya pheikhok khing le lam chu abun boka makati emema chunu chuan engma asoi lawa ina chuan ho ngal nal ina thlen chuan anu hne na athil mu chu ashila anu chuan amit zaya ni awanga aril ru buai vel mai ani aringa alo ngai thu tak lem lo mit zai to te chuan andam tira ngai an o lok thei lo chin ti asia a thilpoi ani alaring lavani ni aliama thilmak danglam mu anei to lem lawa
ni kha chu infiam na twal zo chu akal pel le a chuta chuan pipu bulami lo pung khom chu a hmuwa eng thil nge an ti hriat chian a cha ka wang chuan a pan hnai ve a thil hmu chuan a ti hlau tak zet meiche ruang hi an lo hual thapa ruang chu tu dang ni lovin kha meichea a hma a alo hmu to a phei khok thi sen kaya hmu ngei mai kha helai hmuna hian tha ania police le medics te chuan an lo buai pui me ka lo ni a phei khok po chu a hma a hmu ang chia chia kha ni a thi sen a kai dan po a in ang chia chia thil thleng pal ve mai ti in en liam thei dan dan alo oma ling chuan thei ngil luya tuma mahse chung ri la chuan thil dik zan lawa om nia hriat na anei tlat hemi hnu hian thil mak tak tak a thleng renga thina thleng tur le thil mak tak tak thleng tur a hmureng thina amita wanga a thil hmu ani mai theia amit tha hian khovel pia lamram nen a thlun zom ani ma na a kho mu theina hian man anei ti a she chuak dona aman chu a be sei phak lo thilani ni kha chu ling chuan khola ya nu pakhata to ka atira chuan thil danglam engma omlo mahse anhan inkal nai deuh chuan thil fel lawa om ti chu a she ngala chunu a han nai chia chuan thil mak tak mu anei le ta chu ami to chu tuya atlala ya mitthla a alo langa mitthla satli ani lo a hmu fe in ataka anglutuk chutiang ani awang chuan a en liam mai theilo chunu chu abana wanin a thla ka ti don ti shereng chungin shil shama du a tuya itla don film khuro ti na shil ari nang nge in chunu chuan a thla ka lo ti emema ling chu mola ti hle a hau shep nu akal santa ani ling po chu a thlabar ve hle a mahse a thil hmu chu angai to ana satle ani lo ti chu a chiang emema a dik reng bok chumi zan chuan an khua chuan chanchin thar du om lo takan neya nu pakha chu batapa thia hmu ania batapa atla hlum chunu chu tu dang ni lovin lingi hmu nu nge kha ani bok makati emema chumi nia jang chuan a thil hmu te chu thil thleng pal mai ani lawa mi thina tur hmulok thei ani ti chu a she thiam ta ani no pang mai alania a thil ton chu a she thiam don lo hle ti a sha ta engtiklai poin a thil hmu theina chuan ati buai renga ngaya anei theilo amut lai le amen lai poina chok buai renga a thil hmu to te chu ami thla a alang zut zuta a chol ha dam theilo anu chuan afanu mit thara chuan thil fel lawa omani aringa azir chianga an doctor te hne na chang chuan a donate tu chanchin zon chho atuma thudik rap om deuh chu a she chuak amit nei tu chu mahun shil lok thei thil ti theina mak tak nei lo ni reng maya thlarawa be thei boka mahuna thil thleng tura mulok thei ani a thil ti theina hi achak emema mahse achan em shat lovin ama nunna alata ani linginu chuan mangkati emema a hlau ru deuh bok mahse lingin hne na soi chwa lo tlang chu atuma a shat lo chu atana chhazok nia a shat wang ani a thil ton zong zong awang chuan lingi chu apa ngai hlei theilawa zanamu tha thei ngai lawa depression te anei pha a an kongka po a pel ngam to lawa anin chunga chuan mitang ang mai na huna mangchin mahse in chunga ompo chuan omzia anei vaklo zan kha chu thil mu anei le ta a chumu manga chuan an khua chu akang hlua arab thak lutuka chhel hlei thei ani lo mi puina tuar le she om tuar cherry de chu ari chua mangchia satle ani ina shelo atak taka thleng ang chi ani lingi chu a har hlola ama ang bok khan thil thleng tura mulok le ani chu aringa a hlau thong hle heti la hi an khwa in kut pui mang tura anin buat sai lui la ya nia a khono tin an pung khom china he kut mi tam takan pun khom na tur hi chiat na inchan na tur chu ani don ti a she thiam ngal ti top thei chu adu emema ling le anu te chu in tina kalin an kut man tur chu chhul turin an ngen kwala thil rap thak dewa thleng don ti an shila in buat sai chhun zum lo turin an ngen boka mahse an thu soi chuan ngai vena hlo lo chu tiang mu mangwang mai maya kumpui ling le ta an lo nga kut pui an man tur chhul ngot chu a thla kan ti a
an thu oya nekin an nu fa chuan do thu thang the dara an pu a an lo hau shep chin atira chuan anin buat saina po chu akal tuang viawa thil fel lawa omshan lo ling chuan a hmu lok ang chu thleng lo sham se ati eme ma lau thong ru eme mina huna mang renga a hmu swalemo a she swal jok ni se ati ngoi ngoi a hlau ang nge in mi pakhat phim khur lawa wang chuan ge sapuaka anin rin man ma in kang me rap thak tak chu a chuak ta a amumanga ahmu ang chia che khan me chu akang kai chak eme ma arab thak eme bok tlan chia dan han tuma tingai na omlo a chen an ta nga thi an ta me ma a thilau po na takin anin hliam de uvek chu chen arab thak taka chuan lingi chu an mo pu ta a thiam la uveka chuan nga in an khua chu an chia alo ani an ringa an torna te chu thinrim na a in thaka an pung khoma lingi te in chu an tonga an kongka an han ti chia mahse an thil mu chu an be se lo top thilani ling chuan ama nunna alo la alo thidai to arwang bula chuan a lekha hnut che an hmuwa chu lekha chuan a thu soi oi lo tu mi puite laka a thinrim na le alung ngai na te chu aziaka midang zara khua a hmuwa wangin midang ta na thil thati adua atak sapeng su midang ta na ahlan thu aziak bokani anuri ru chu anna mema afanu chu timaya achan chu tawrh sa atia ana na zona hne lutuka anunna ala vele ani an khomi te po in an hun ton zawzai chu makan ti in oi harsa antia zona chan theilo tam takan nei bok atak sapeng chu amamo te man tura lak ani nge ya amit po midang in an nei to a tun thleng hian lingi thil mu theina chom tu hi an la om reng mai the ani he chanchin hi thailand a an soinin theilawani renga thailand a chawni lo hong kong film siam chin denile oxide peng te beng hia la thenga peng u naw dia shat lar ani bok heti hun la hian he phir te hi film industry a chuan mi thar mai an lania lingi chanchin an han sha thian an benga ver eme maya mi hmu nom ti tur chi ani tian sha ta wangin film siam an ril rukta ani lingi chuan engtiang takin nge atorang ti te chuan zir chianga ti chuan kumsang ni pahnia horror film di ai ti chuan ti chuaka me che pakhatin cornea transplant nei nuwa mi thi a hmu thei dan chanchin ania a hlo tling hle nge a asia phei chuan alar hle mahse alar chan hi a movie wang chawani lawa thu thang makdang lam taka omwang ani he film a chang tu te le a buai pui tu te hian an buat sai lain thil mak shil fe theilawan tong hnem ma chu ti tam ver po ani mun ro san to le mun lun lo la ya an shut chang phei chuan an tong na sa zwala voi khat train chunga an shut lain dar thalanga chuan mel hi aron lang tel ve ringota hi an ruah man na emo tel ve tur ani lawa an shut zo vek nu an en non le na an muchi ani zanlaya an shut chang te hian thok le khata bawruak hi aron in thlak danglam thut china aron vot thut chini in crew member te chuan an soya thom mak tak phun ser thom le pen thom ti te an shefawa atir chuan enga ma an ngai du lawa thil thleng ve pal anga an ngai mai zela mahse a thlenjin tak nu chuan an en liam mai thei to lo an movie siam tur chuan thlara wa hi pani an ringa ramhwai no chwa na te an thok tel hiala chong trai in an in hlan ma support chin ani chuta chuan thu thang ala tok mai lo le ngala he film release ani nu hian thil mak tak a thleng chun zom renga an film siam chu theater sang an chwa mak tak mai in chutia theater sang an chwa chuan scene pakhat chu a in play non chena highway a car accident lai ramhwai alolan na lai scene chu a in rewind char chu movie theater pakhata chawa thleng lawa an chwa na movie theater sang a thleng mun khat chawa thil thleng ani lawa wangin an khol thil chian lo wang ani theilo a film editor point chulai scene edit lai chuan a computer a buai char thu a soi ve boka helai scene hian enge motak dik launa anei rin ani
chen khat chuan ataka thleng ne na inzom na ane awangin he film shim hian an chia akenga ni an ringa thil thleng pal anga enliam mai tur chuan amak ve ma dewani he movie hi a hit em awangin kumsang ni pariat khan Hollywood lamin an ron siam chong vele a Jessica Alba in achang nge ole tunchuma tan chuan khati zong kha ani le ri phota milau ngai thak saka wangin kalom ma ka video te ingai na zong ani a ngai nomi ti zong ani chuan khungai takin he channel hi min lo subscribe sak ve don nia